Ole rapchung channel chung kwate chibai vek ule tuna chuan kapu thumin hril ti kan ngai thla anga aziak tu hi richa tapa ani kapu dam lo natna khomamu cherle doldang zet chuan katupa local te ka kalma in thupoimo tak hril du chekane ni a hanti a kapu hian atu te zinga hian min ngaina fal hle a achan chu ama soidan takin ahniak nong zui tu omchun pastor kani wangani pu soiro le enge min hril du chu ni le ti in a khum tlanga thut chu karwal zata kapu chuan ti hian athumin cha du chu min hril ta a katupa ka hril fo thin to che ang khan nang hi katu te zinga chuan ka hnong zui tu pastor omchun ini a ikal zel na tura ta na poimo em ka hril don che ani ngun takin min ngai thlak sakin ka thuril tur che hi theihil ngai suang che a hanti a khu zui khar khara pu i tha em muangchang khan soiro kalo ti wata ti chuan kapu chuan ti hian a han soi chhun zom le a kum sang ni som pakhat kum kha ni a ka pension hnai to lam kha ani bial wongin ka man hlel hle thin bial fan le bial programa ka present kima jingtong trai in khom thlengin ka in khom kim thlap thin pastor na hi sarkar na tho aya ka than ve nga tani du ila chu sarkar na za pui omlo tak ka chel thei reng ma se sarkar officer ni ai chuan kawhran minister ni chu aza omin mi za ka phurjok don ti ka hrewe tlatani kan kawhran pastor zinga ngat chuan nang aya bible hriale pathian thu soi thiaman omlo min ti tu katong ve noka min fak ar ek na ani haulo ni e rampum angpon kalar ve hat reng ani ni khat chu bial thilvel ka enfel lai hian camping speaker tura somna phone call ka dong nol maya mizoram marlama tangin ani phur takin somna chu ka yes a ka in chuang ril rule hle mai speaker atan hi ngaya ka nei phalme lo thin renga ma se camping speaker a kher chuan somna ka don voi khatna ani chu chuan min ti phur hle bokani bial khom puile cruise speaker ka tan ba ka pastor rual seminar le kawhran rongbol turwal seminar ate resource person a chuan voi duai lo min mang thina kami ma chon te chu mi fel rual om khom te vek an ni thin chutia camping speaker mewa somna kadong ta chu kapuan in mun zauna a ka ngai me mai ni bial chung chawa rongbol hi chu anin om ve det thin boka bial mi puite nen hi chuan kan in hre chiangin ngaya kan in nei deuh tlatani camping speaker a somna ka don thu chu phur le in ti thei takin kan nu hne na chuan ka hrila ma se kan nu chu a phur mang ta hau lo mai atum zui deuh bar bara biak som a har tar yaw mai chutia kan nu om chan chu ka hre thiam hle thung ka tel lova quartara naupang te nen chawa om chu a hre ani ma se thul chi ani to lo kan kalni tur chu aron thleng ta ma ni chawa ko chhuwa ngot chi ni miau hek lo le ka rong bol na a ka hruai thin ruata khuma sangte a kale pale nula zai thiam moi te te chu hruain kan chen na pastor quarter chu chhuwa sanin ka chung te ba ka min hnai deuh tu ko ran upa then khat le mihlim then khat te nen chuan in mang tha in kan in vai liam ta a kan rong bol na tur khwa kan thlen chuan an ko ran committee chairman ina min thlen tira kami hruai te po ko ran committee member dang ina an sem dar bok zanlama chuan min kom tumin ko ran committee ho an ron in zui lut dia dia nak zan mai atran tur kan camping nei tur chungchang vel le thil dang dang soin kan in koma kan hlim dar dar hle mai he khwa hi kholian ve takani a ko ran biak in po pahni lian tak taka oma tuna ka rong bol na tur ko ran hi ko ran member zali vel anni chutia hlim taka kan in kom ho lai chuan ko ran committee member zinga pakhat chuan kapu ramhuai in not chuak thayang tiro ramhuai in alu chil kan thalai ti zinga hian an om nuala chu wangania rongbol tura kan ron som wang cheni aron tita a ka chan ma chuan ka thlen in pa chuan khai a upamak thanga thin hi a chutiang te in zo ngaim ni pastorania enge a no chwa thei lowang ni ti in alo khak zawa midang te po chuan upamaka chu enin an lo nei tha hloma
ke chuan ram huai ho hi kan rama hian an ron huang tau tan le ta hle maya kan Christian na da zat tak wang te po hi ani karing chhuwa le an ngai ni ka han ti ve bo bowa ma se ram huai pai voi khatma kala not chuak lo mai ni lovin kala ma chon ngai lo shim ka pastor puile speaker thren khatten an rong bol na a ram huai an no chhuwa thu an soi chang pon ka oi sak du ngai lo tu na ero atakin ka tong ve don chu ani ta reng mai ram huai no chhuwa chu ka chak eta ka chak chan po kalar pui don ba ka experience atan thahle dona ka hriat wangani ma se ram huai pai ka no chhuwa theile theilowa chuan ka konfi hau lo ti ka sia ma se ram huai no chuak theilo pastor ni chu ka tum lo bur thong zamna ka nei lova ka chau ve em ringot mai ni ti chuan ka thei to pa ur sun le mu ka pathian hne na ka tong trai nu chuan mu hil turin ka ru ma lutin ka muta ani camping tran ni chu aron thleng ta tlaidar nga vela tang chuan camping lut tur te chu an ron kal traka biak in gallery dar thalang phe na tang chuan campers tur te mel le mizia chu kalo zir chiang vela an landana chuan zungol veile drugs addict an nitlang pui ti ka sia han thok hak pa hian a ha dam lutuk don lo ni hi kati supa ka thlen in lama ka ho zui ta a za na lo ni chuan ke chu ka sarmon tur en non le tong train biak investry a ka in khar khip maka lalpa heng mi te hi I hnen karon throi thlen thei nan chakna min pe angche ti in karil ru in ka tong trai mol reng mai ni zandar sri a che pulpit atangin ka ding chuaka kama a chuan campers te chu an thunguk maya an vain mi za pakhat an ni thuma tele campers lom na thu te ka soizo nu chuan misual kani lalpa min ngai dam ro ti hla chu ka thlanga dingin kan sa a ma se tlar hnung lama chuan mi panga hi ding ve du mia lowan oma zai po an zai ve lo in hlat deuh taka thu vek ni ma se an om dana chuan an in lung rual mel hle an ngoi ngala noi lam an bi ngar vek mai ni chung mi te chu ram huai pai te chu an ni ti chu karing ngal mak bok hla kan sakzo chuan chung mi panga chu ding turin ka hanti a midang pali chu hre mel zet le ngengal hian an ding ve maya ma se an la kon chal tho nulale na thu a hmeichhia ber chu ading ve du mia lo ding tura ka han hril non le ngel pon lungtum biak ang hlawani ka tong ri po chu hre om po in a om lo shim mi pali ding kun ngar ho chu hoi chuak tur le mi en turin ka han ti le a chuta an pali chuan zoi muang hian a ruala ron hoi chuakin mit khap lek lo hian kamita tak chuan min ron en ron takal maile khatia min ron en rual cha khan maktak main ka trek chuaya ka phudeu zok bok annin mit khap lek lova min en kal lai chuan keima zok chuan ka en reng ngam tatlat lo ka om dan chu midangin an the thia mang ti le kamual pho mai ka hlo wangin thu tur chuan ka ti tangot mai ni ti chuan bible chiarin eden huana tanga tanin an swal zia ka hril ta shepa ka sermon lai te chuan chung mi panga te chuan noi lam bi in an kun tluan zak ti ka sia ani hun ka man zo chuan team zinga ka hruai shat ber kalepa chu biak investry a ka koluta ram huai pai mi panga te chu ron hruai tur chuan ka hrilta a ram huai pai panga te aron hruai nu chuan kalepa chu omve tur chuan hril ngalin chung ram huai pai panga te hnena chuan thing thiro u ka han ti vin deuh thata ma se tu ma chuan thu pek chu an zom lo an om nga in an la om reng thing thiro u ka ti chu ka han ti le a an om ngai chuan an la om reng tho chuta le an zinga meiche om chhun chuan muang chang ron dak chuakin miron ena chu nu mit ka han muzet chu ka phudora ka tre ngal that bok amit chu awar veka amit mu po alang lo chuta chu nu chuan miron nui hui chung hian pastor tun lai chu ida hle mai ti ro aron ti tamai ni chu mai alani lo midang pali te po chu ron hoi chuakin za ema minui kur chung hian an kut zung chal chuan min ron ko ron le ta chuta anjinga pakhat chuan pastor
nang le I chung kwa hi kan the chiang lu tukasin thu min peturin engma inilo pastor piang thar lo kan lam tang tho ini aron ti thum le tabul bul mai le pakhat le chuan keini ain inupui uire fo kha boy pui jok ro aron ti ve bok ko ran sum I eiruk te kha kan hai hleinem pakhat chuan aron ti le chutia kanun dan dik tak manga min han vom let meu chuan za na kona dingin keima jok chu hoi chuak ngam lovin ka kun let ta chal mai kaleba chu kawamit sira ani po chuan min lo en tlok tloka a mel chu makti na in akhatani chuta zakle kim ki chai chung chuan vesti chu ngoi renga chwa sanin ka thlen in lam ka pan zui tanal nal mai ni khwa chu wa thau lo ma se ka khur der dere ti lo chuan ka thlan fim chu a bol trak thong kanupui chu a uire thin tak tak angem nge ram huai zol ho khan dot an soi jok ni ang dot an soi chu ka ring lo ko ran sum ka cheprel ti po an sia a an soi dik tlatani kha enge ka ti ta kang he mun hi katan om reng na chi ani angem han ho turin camping kan tran to ba ka speaker kha kanive lu boxi nge kadam lo der thutanga katlan ho dai jok don emni angle engdang ber ai po in kanupui uire anga ansoi mol khani ka om tinwam lo ber tu jok chuni dot ni hlau se ka van ti tak chutia khumtlanga ka thuta mani in sitna le za na hle ra ka kha lai chuan kalepan min ron phona ram huai pai ho kha ram huai in atibuaya ti ngai na kan shelo aron ti le ta karil ru awamang ang tak em ka kal chuan kamual phona za khwa asei mai don ti la ka the chiang si kallo ngot donila mang angin speaker ve me min ron pun chu ani boxi chuta wakala mual pho ai chuan kallo mual pho chu ka thlang ta zoka mani omlai nge ya mual pho ai chuan omlo lai mual pho chu a than om jok dai reng ani kawa in lana ni chuan ram huai hovin min lo da zero le don ti ka chiang tlatani chuta kalapa hne na chuan in thiam ang khan lo buai pui mai ro kapuma nuam lova karon kal thei lovani ti in do tin chuan lam ka siam taringot mai ni phone ko off rol chuan khumtlanga chuan ka thut noka ka ma a almera dar thalanga chuan ka mel chu chiang zet mai hian ka wa mu a iwa han nep tak ka in ti supa ma ni chawa ome ti lo chuan ka in za pui chem mai ni hundanga ka in bi uluk thin te lul nen chumi zana kher chuan keima nge chu ka in en thangam tlat lo pastor ram huai ngam lo ram huain ada nil thei khopa rin na chak lo pastor mo kaloni renga keima nge po chu kalowa in the chiang lo tak em engtin nge ka omzui zel ta kang le hetia ka omdan angot thi chuan he hmona rong bol thei hi kanilo ti ka sia chuan lam siamin katlan ho dai jok don nge ni chu khwa a ka kal ta kher chu ka in chhir ta hle mai chutia ka in ngai tu abuai lai tak chuan pathian thu pakhat hian ka thin lung aron deng ta dot mai le chu thu chu hei hiani chanchin tha johana ziak bungli chang somni pali thu pathian chu tharau ani a chibai buk tu ten tharau le ti tak zetin chibai an buk tu rani ti thu chu chuta le chu thu in min ron den rual chuan zirtir tu in blackboard a zirlai an ziak ang maya chiang hian kanun dan dik tak chu fe em mai hian ka muta zut mai ni chu pastor na ka dil chan te kha pathian rong bol na nilovin hlo ka thak lel wang le pathian mitmu nilova mishing mitmu a ro pui na le za omna ka wang ani jok zia te chu ka hre chuak uaya kar chuak thar ka o em awanga ko ran sum ka khoi laya ka cheprel na sat zia te tharawa pian tharna nei si lova mishing ram ringota thanem kalo ngai thin na te pathian thu aya ko ran administration ka ngai poimo jok zia te chu ka muta war mai tharau le ti tak zeta pathian chibai ka buk lo na ra chuan mual phona le za na kona min din tir mek chu ani si zopanun te chu ka thin lunga aron lut zuta zopa chu lalpa mishiat ani a lalpa shetu ani boka mifel miro pui minun ngil lalpa mishiat le
lalpa hretu zopa chu khatiang khop khan ro pui ma se pathian hne na kir alangai tlat mai lai le lalpan anuna phut ala nei tlat mai lai te chuan ka thin lung chu aron deng dot dota zopa kha a felte lul nen ani angami fel le pathian tri mi kha pathian pon ka hmulo ati ngat kha ni a chuti chung chuan pathian khan zopa nun kha ala du khop lo chewa phut ala nei tlat mai ni chu athil phut a hmu thei nan chuan pathian khan torna le chan na mangin akar ngat ngata ma se zopa khan fel lo na reng anei a in shel ma se zopa khan fel lo na reng anei a in shelo ve tlat thunga a in le lo a hausak na zong zong le a rila ra fanaw ro chan lalpan apek te chu darkar somni pali chung lakin lakbo sakani a ma se chuti chung chuan pathian hne na tangin thil tha kan hmu a thil thalo po kan hmulo wangem ni lalpan ape a lalpan alale ta ani lalpa ming chu fakin omro se ala ti theyani zopa khan athil chan tak zong zong te kha a mihring thatna rama tang chuan ala pom zam thei zel mai pathian laka avui lova a thiam thu ala soi heklo khatiang khop khan chan ro pui ma se pathianin zopa nuna athil phut kha ala hmulova zopa po khan anuna pathian thil phut kha ala in mu chuak heklo mihring siam thatnan khodur ngai ti chu zopa nuna hian a thlenga ma se khodur kara po atin lo na ala in mu thei chuang lo pathian chuan zopa chu a en non le ta anuna chuan diabola mangin khuwa adur tir le ta akele ratanga achhi thlengin panchia in abom le ta a chu torna zet chu zopa chuan a hre thiam zo ta bik lo anun ahan ena fel lo na anei a hre si lo a thian ten a fel lo wang le sual wanga tuara an pu phei chu ala na ngang mai chuti khopa achunga torna lo thleng chu a hre thiam lovin pathian chu ti hian a thiam thu a soi khum ve ta sak sak mai le mit del te tan mit kani a ke bai te tan ke kani a mire thei tap ka chan chuak thina panei lo pui tu kani pui ngai te po ka pui thina boral mek te tan po mal som na kani a boina tok te tan ka tap thin ani lom ni lalpa ti in pathian ma a chuan a thiam thu soin pathian chu awa a chwa chal ve ta sak sak mai ni ma se chuti khopa torna na sa le rap thak a tor nu po chuan zopa hi ala in mu chuak thei chuang reng reng lo a thiam thu bak lalpa ma a le buak tur ala hre chuang me lawani kha ma se pathian chuan zopa thiam thu soi te chu alo ngai tha in alo hre chiang ang maya ti hian thong a le vira tangin zopa chu a chang let ve ta sak sak mai zopa mipa takin ipuan vengla min chang ang che leilung nga chan ka phum lai khan khoya nge I om I hriat thiam chuan soiro siruk te khi I phuar khom theyem ni chhoshei wung te khi I phel dar theyem ni arsi te khi a hun bi a I hruai chuak theyem ni ani zang kho ho te khi I hruai theyem ni vanthil ruat te chu I hria in leya hian thu I nei tir theyem ni ti in pathian chuan zopa chu a han zot let ve ta sak sak maya chuta zet chuan zopa chuan lalpa ma a chuan alo in chuan na thin te fel le tha alo in ti naram te a thiam thu alo soi ve te chu engma lo mai alo ne a pathian ma a chuan chuan tu reng reng alo nei lo ti in mu chuakin a chapo na te chu no thlakin a oma anuna pathian thil phut le akar ngat ngat chu a hre thiam ve ta a ti hian zopa chuan pathian hne na chuan ati theita benga hriat na mai zongin ka hre thin cha tuna chuan ka hmuta che chu wang tak chuan ka in tena vut le vai vuta thu in ka simta zopa nuna lalpan adu le akar ngat ngat chu a thin lung tuiral na tharau le ti tak zeta ama chibai buk turin adu wangani zopan anuna pathian thil phut a hriat chian hnu le lalpa ma a anun alo tuiral meu chuan ama nun ngei po chu a intena simna nen lalpa lam a hoile ta ani chu chumi zan chuan zopanun mangin lalpan kanun chu min mu fia tira zopa kha lalpa mi hriat le lalpa hre reng chungin abuaya ke ngei po lalpa hria in ti chungin ka buaya
tha le ro pui kalo in ti na zong zong te chu pai thla in kanun chu pathian laka atui ralta kanun chu ka han chui le ta ma ni in ten na in ka khat ve ta chuta ka tho thuta ka hak lai nen chau chuan dai pon lama ka tlan chuaka dai pon ka thlen rual chuan ka bok thopa pathian ma a ka swal na zong zong chu ka lei bota pathian du zonga in thoi na te chu tharau lung chhia hiani o pathian thin lung lung chhia le in sir ngoi ngoi hi i musit lawang ti asam ziak tu in asoi ang mai khan pathian ma a chuan tharau le ti tak zetin misual ka ni lalpa min ngai dam ro thupa ka ron choye ikebula ti hla mi te ta na ka thlan sak thin ngei mai chu chamin pathian ma a chuan saruak tak meu mewin ka in lanta ani maktak main pathian ma a sual puan na le thupa choi na le ngai dam na ka dil nu chuan ka zang hokin ka sia chuta le kalo mu sit em thin le ka hriat thiam thei ngai mia lo tong hriat lo chuan ka tong tamol mol mai ni chu mak takani tong hriat lo riat nok nok chung chuan ka let le ta a ka reile ka thil oi lo le hriat thiam ngai reng lo bok chu ka chunga chuan aron thleng le ta mihlim hovin taksa chet na an ti angkha ka dong le ta tlat maya ka kalngil thei ta reng lo mai engma na ka nei zeng po ni lo kong her dam chiang lo kal ang main ka kal eu ta zak mai ni chu biak in peng ka thlen chuan kal pela thlen in lampan ka tum mek lai chuan ngai te ka du reng wang ani mia lo biak in kong lama kal tur chuan norlui ka ni le tatlat mai ma se chutia ka om chan chu Zohana bung somni pakhat chang som pariata inau pan lai khan idu nalam lama ikal thina i upat nu chuan idu lo nalama an kayang che ti thu chu kachunga aron thleng ti le chutia min kai tu chu pathian tharau thiang hlim ani zia hrilfia kani le ta biak in konga chuan tong hriat lowa tong pa nok nok chung chuan ka eu chhota zak maya biak in ka thlen ma deuh chuan biak in chunga rilui ri ka sia a tre ruai ri te tong trai long ri te mei che thabar au ri te ba ka biak in pona kem par soding khom lui te chu ka hmu a an lo buai hle mai chuta biak in gate chu ka honga biak in compound kara rual chuan mak tak main biak in chunga thom ri nuai chu are ngal duk mai biak in kot zola chuan tong hriat lowa tong nok chungin ka phei zela ka tong thoma chuan pon om te chu an ron hoi thapa makti mel zethian ngoi rengin min lo en thap mai chuti lai chuan kalepa chu aron tlan chuaka min hmu chuan ading choya chuta iswa ro pui berro se indo na chulalpa indo na ni a ne na chulalpa ta ani ti in a au ta tuara keipo chuan hallelujah ne na chu lal iswa ta ani ti in ka au zui ve ngal tuara campers pona lo omte po chuan min lo zom ve boka ti chuan ne na puang chung chuan biak in chunga chuan kan vain kan lut ta a biak in chung kan zulut chule ramhuai pai mi panga te kha biak in kil khata hian hlau nei ti hria zet hian an lo tom khom toya an lo kim ki choya an lo khur hlok bok chuta an lam chu ka wapan hnaya chu vele an bana an hmai hlia chung hian local su dingro kan ngam lo che ti in an tre zui ruai tamaya ke chuan ka pan hnai zela an bul che ta chuan ka han dinga chuta nangni ramhuai bol hlo te u in omna atang khan Nazareth Iswa mingin chhuwa thu ka pe a cheu ka han ti a chu vele chung ramhuai pai ho chu biak in chhuata chuan azang thal zong hian mu in an tal zui ta chiam mai an ka atang chuan an chil phuan te chu atla bora chuta hanleng orin an zoi noka biak in chhuata chuan mithi angderin chelo chang lovin an muta phung mai chuta indo na chulalpa indo na ni a ne na chulalpa ta ani ti in ne na chu puang zui piap chung chuan chung ram huai pai iswa minga ka hno chhuwa sakte chu ka kai thowa loma wangin an bianga mitui aron luang ta ngiai maya hallelujah petuar tuarin pathian an faka chuta le
biak in chunga kem par so zong te chunga chuan pathian thil ti ro puya wang chuan thil mak aron thleng zui le ta a then chuan lung che emin an sualan puanga a then an lo tap homa hallelujah pe a lo au tuar tok an ombok a then tong hriat lovin an lo tong noka a hmuna ve lo ma ila Pentecost ni a Jerusalem a tharau thiang lim thleng kha kate khin ber tichuan Isua ming asang bera leya le wan chunga angel le mishingin an bia ram huai ten an hlau bok ti hla chu sa in chumi zan chuan kan lam tamup mupa toma lung chelo reng kan omlo pathian na tho ro puya wang chuan kem par zong te chu zan khatna a an piang thar ta vek mai ni chu chung thil mak lo thlen chan chu ke pastor voi tam speaker atang to mishing mita mi fel le tling in ti hian ka mishing ram hal ral veka zopa anga pathian hne na ka kir that le wangani chumi tuma kan rong bol na chuan lalpan min tho puya camping chhong li ngot mai kan neya mitam tak piang tharin mitam takin ti sa le tharau dam na an changa ka kota lalpan athil ti theina ada a ram huai zol tam tak le taksanat na nei tam takin dam na an changani ni khat chu kale pa chu ka kom fala camping chhong khat na tan zana thil thlen dan ka hriat bak chu ka zota ti hian a soita ni khatia vestri atanga min chhuwa san hnu khan khang ram huai zol panga te kha ka chhuwa san ve ngal maya biak ina kalut le a camper so chu bethel kan nei puita ani chutia kan tong trai mar lai chuan chung ram huai zol panga te chu ron lutin min ron ti buai tamaya an soi omzia po hriat lo hian an ron rak na samaya kan tong trai lai po chu kan top zui ngal veka chuta an zinga meiche chun bok khan toman Isua mingkha soiri to su Isua ain thil kan ti thei zoka kan chak zok bokani vin fe hian aron ti a keichu ka thin asata zak maya nangni setana tir ko ram huai bol hlo ho Isua mingin chuak ro u ka han ti let ve thaka chuta nui war chung hian an zinga pakhat chuan ve ngei chuan a kan hlau lo che khoya nge in speaker pastor lak lo zet kha he camping hi titop ngal ro se aron tile a ke chuan kan ko wange in chak lowang ti in ka phone ka phora phone ka phor rol chuan phone du su aron kal ngam lowang chuan lama siam thawang meichia khan aron tile a ke chuan in thu omlo ti in pona ka chhuaka karon phone ta che a asoi ange chuan nang chuan chuan lam ilo siam ta reng ani kha ati a khami nu khan enge thleng ta zel ti in ka han zot le a karon phone nu che khan biak ina kalut le a speaker chu aron kal done ma se nga dewa nga yang ti in dot ka shila ma se dot ka shil chu dot a soi ni chu in speaker chu aron kal don lo min hlawani ti in min nui ron le ta wara chuta biak in chung chu an suwa sam tan ta a keinin thei to pin kan dang boka ma se kan hne ngang si lo min the phar lop lopa a then te chu an tlan chuaka kan phek boi ta nuai mai ni ka thian te chu ka ko khoma ka thiam to ka fuin pathian hne na kan tong trai ta ngat mai ni chutia kan tong trai reng ta ka chuan an du ang chuan an che thei ta bik lo an tre ruaya biak in chunga chuan chak zet hian an tei fuwa a ma se tuma tina zongin an khosalo chu kan van nei ni chutia reingial kan buai hnu chuam thil mak deuh mai aron thleng ta thut mai voile khata chung ram huai zol ho chu an top maka alo thleng ti in biak in kil khata chuan an om khoma hlau mel zet hian kong kalam chu an mel zaka chutia ram huai ho om chan chu hriat tumin pona karon tlan chuak ta ani pon karon thlena nangma ka hmu che khan makti in kading chota nang chu ilo eng em maya I eng chuan I bulvel po a en ut theiani ati a kale pathumin hril chu mak ka ti kher mai zopan itum dal rual a omlo ati ang khan pathian thil tum hi dal rual alo ni love
kan rong bol na kan zo a kan hole nu chuan kan nu po chu alo uire thin ngei ti ama in puan na atangin ka sia a uire na pa chu kan thalai hruai tu zinga mi ani nge a kan nu chu ka mihring ramatang chuan ka ngai dam thei hau lo na in a uire chan chu keima wanga ni na a om ve tlata mihring ram taka pathian rong ka bol na ra chua ka pom thlapani ke chuan pom le thei ma ila ama zokin min pom thei ta si lova kan om sang lo thei ta lovani maktak main dem na ka nei lova ama ngai na po ka nei hek lo ama ka ngai to le changa ka thin lungna ero ka tor tura lalpan hling min pe ka ngai mak thungani atita a kapu thumin shil chuan min challenging kher mai ka ti tur le ka ti lo tur min mu fia tir hle bok ka soi zui vak lo mayang ma se kapu thumin shil nu a ka thin longa pathian thu lo thleng mang hian he thu zia khi kan khar ram te ang pathian thu hianunga thil ati theya khan dai hriam ton eng ang ai po in a hriama nun na le tharau ru to le thing phel sang khop hialin a chhun theiani thin lunga tum le ngai to na te hi a hrengal theiani hebrai bungli chang som pahni tikhan kapu thumin shil ti chu alo zo le ta min ngai thak saka wangin kalome tharau la ma hlok na le malsom na indon theinan pathianin malsom theu cheu ro se